Awle thlirtute RC official channel atangin chibai kan han buk leh vek chauh a tunah hian Upper Republic zpm office bulah ka awm mek a vawiin hi April ni 27 sang ni 26 thawhtan ni a ni a kar kalta lama IMC inthlan result puan ni a ni tih kha kan hre theuhin kan ring a tah hian zpm te hianin uat sawm pakua awmah 17 an la a tichuan uat hnih la awm te hi. Mnf leh Congress in an la ve thung a ni. Tichuan zpm office ah hianin lawm thusawi tawngtaina hun hman a nih dawn avangin kan han tel ve dawn a, a dir atanga a tawp thlengin mi lo ensak leh turin kan han sawm cheu a ni e. ni a ni a, tin kan party in kan tih dan chin pangai angin tawngtai rual ni, tawngtai khawm ni kha a ni bawk a. Chhung inkhawm erawh chu inthlan result puan avangin naktuk atan Executive Committee te leh thil dang pawimawh tak tak tih tur te awm avangin kan sawn a. Chuan tawngtai inkhawm erawh chu dar khat a neih tum deuh kha a ni a, vote chhiar a nih avangin inghak ila vawiinah hian tawngtai inkhawm hi i sawn mai la, lawmthu sawi tawngtaina te pawh a remchang tur a kan ngaih vangin tiin kan han rawn a. Tichuan tunah hian. Chawpchilh ang reng takin hruaitu awm ang ang te inrawn in tawngtai inkhawm kha helai hmunah kan nei a ni tih kha kan rilruah lo pawm tlang ta ila thlai ka hria a. Chumi kan han tihna chhan pawh Aizawl Municipal Corporation inthlan result puan ni vote chhiar ni a ni a. Beisei nasa tak kan nei a, chung result te chu kan hriat hman kan beisei vangin hetiang hun hun kan han hmang a ni a. Pathianin hun tha tak min pe a lo awm hle a ni. Pathian thu kan chhiar anga tawngtai hawhna erawh chu nakinah kan nei dawn a ni. Psalm number 26, Lalpan zai awna min hruai kir leh lai khan mumang emaw kan ti, kan nui awm awm a, hlimin kan au chel chul bawk a, Lalpan an tan thil ropui tak a tihsak a nih hi. Hnam dangte chuan an ti, Lalpan thil ropui tak min tihsak a, kan hlim em em a ni, kan lawm em em a ni, Lalpan thu malsawm rawh se. Amen. Vawiinah hian result tunah tak hian huatna malsawm pathumna nghah mek a ni a, kan han hriat danin an puan chinah chuan zpm party candidate in a lead mek a ni. Vote 70 Vote 76 in hma a hruai tih kha kan han ngaithla a. Tichuan vote 16 ah seat kan la tawh a, tichuan 17 hi kan tlin mai thei tihna a nih chu. Hmeichhiahna in kan thlir mek a, kan vote number nei zawng zawng hi 19 a ni a, pahnih erawh chu vanduai thlak takin kan hlawt mai a. Marawh chu sorkarna hneh takin AMC inthlanah hnehna kan chang dawn a ni tih hi a chiang tawh a, a lawmawm em em a. Vawiinah hian Pathian hnenah ropuina i hlan ang u, min hruaitu Pathian a ni kan ti a, kan hotuten an sawi fo thin angin kan inhlahna chu a ram leh a felna zawn hmasak a ni a. Pathian ram tundin a nih theihna turin ram rorelnaah party ten hma kan la a, tichuan kan sorkar kal mekin theitawpin a chhunzawm bawk a, a hlawhtlinna kan hmu mek a. Chu chu mipuiin hriain vawiinah hian Pathian hnathawh lang zelah hian mipui ten kan party-ah khawngaih vote min pe a. Tichuan sorkar thar AMC tha zawk te kan ti a, Aizawl tha zawk siam turin Ruahmanna te kan nei kan ti a, chu mipui hnena kan zawhna te chu kan tih hlawhtlin zel beiseiin vawilah hian an khawngaihna sorkarna pe turin an vote hlu tak min lo pe ta hi. Zpm Party General Headquarter chuan Aizawl Municipal Corporation inthlana zpm a vote min petu zawng zawng te chungah leh min tawngtai saktu te zawng zawng chungah Pathian hmingin lawmthu kan han sawi tak meuh a ni e. Tunah hian Thusawina hun kan hmang hmasa ang a, result kan la puan kim chiah lo vangin tawngtai hona kha chu a tawpah kan hmang dawn a. Chumi hma chuan hei an hming kan la lam rih lo vang a, nakinah kan GS in kan Secretary General in a rawn puang chiang ang a. Corporation inthlana official candidate tlinga puan tawh zawng zawng te lo kal te khawngaihin in zavai nan ding teh u. A lawm nan duh lo ber. Pasarih an lo kal thei a, nakinah an hming kan puang chiang ang a, midangte pawh lo kal turah an ngai a, thu ro le an lawm tak meuh a ni, duhsakna kan hlan a che u. Tunah hian kan zpm party a kan consultant, Mizoram sorkara Planning Board Vice Chairman ni bawk Doctor Kenneth Chawngliana an hruaitu hlun an sawm ang a, A duhzawng te hun han hmang si langin tin nakinah kan Secretary General in thupuan tur te a la nei a, tin inhmel hriattirna te kan Corporator thlan thar te pawh a rawn nei bawk ang a, tiang chuan tla chauh deuh hlekin hun kan hmang dawn a nih chu. Tunah. Doctor Bennett Chungliana sawm hmasa ang. Pu Chairman leh kan party hruaitu hrang hrang pawhin a lo kal khawm te. Vawiin hi hlimna ni kan party tan chuan a lo ni leh ta. A lawm tak zet a ni. Hei tunah chuan sorkar hrang hrangah kan inbun fuh chho zel a. A sorkar pui ber state sorkar kan nei a. NMC kan an nei leh ta. Lunglei lamah LMC kan command hnuaiah a awm tawh bawk a. July thla hian Rajya Rajya Sabha member tur thlan a awm leh dawn a ni. July thla hma tihfel tur a ni leh nghal a. Chutah pawh chuan mla ho thlan tur a nih avangin kan mla nei an tlin tawk a, chuvang chuan Lok Rajya Sabha MP kan nei leh dawn a, Lok Sabha MP kan nei tawh a, tichuan kan inbun nghet viau tawh a ni. Tunah chuan tunah hian heta vawiina Zoram khawpui ber mai a laili engkim mai control a Zoram mipui leh khawvel ina Zoram an rawn hriat pawha Aizawl khawpui an tih ah chuan rorelna vawikhatna atan kan han tling hi a lawm awm tak zet a, a sawi hmasa tu ber ka nih avangin party hmingin lawmthu ka rawn sawi a ni mawle. Hei hianin Enge tir ka tih chuan zpm policy hi Zoram hian an duh tlang a ni tih hriatna puan chhuahna a ni a. Kan policy pui ber chu Tam tak neuh neuh awm mah sela a khaikhawmna chu kalphung thar mipui sawrkar kan ti a. Chumi hnuaiah chuan hei kan Minister te, kan mla te chi hrang hrangin hna an thawk a. Mahni khan achievement bu a bu siam lawih thang kum hnih chhung leka an hnathawk a. Kan tlang zak tawh a, kum hnih leh a chan ve chauh kan la sawrkar chhung hian kan sawrkar hian thil a ti tam hle a ni. Chumi lantirna chu tunah hian Aizawl mipui hian an rawn pe ta niin a hriat theih bawk a ni. Tin, chu lo leh chuan party reng rengah hian hruaitu ber ti mai la a sawrkarah hian Kan awm thin. Zoram mipui. Heia a lawm awm e. Hei vei lama thu hi kan treasurer U Chhuanthanga hi a bial a, ward number 19 ah kan hlawhtling zo ta lo hlauh mai a, tin U Vinod Sanjava bial a ward 9 ah khan kan hlawhtling ta lo bawk a. Tuna chhiar mek hi chu kan hlawhtling turah kan han ngai deuh a, a rawn ni khawp mai a. Kan mla ten tha rem ngai takin anmahni bial theuh a. Eu, chuti maw? Aw, kut leng a. Thar lak thei hle mai vawiin chu ti ru lo awm hle mai. Tikhan Corporator 19 ah 70 kan nei ta. Pahnih erawh chu kan lost an hlo a, a pawi lo a ngai ang. An chapo lutuk hi Pathianin a hlau te, a duh lo te pawh ania nge ti ru khati zawng khan ngaihtuahna nei ta ila thing zo ta lo te kan tawrhpui hle mai. An tan pawh kan tawngtai sak a pawimawh awm e. Tichuan hei kan Aizawl pawn lam atangin Delhi atangin kan MP zawm tak Pu Richard Vanal hmangaih a lo kal a, an ding ve leh reng reng teh se. An star campaigner kha a nia. Tin star campaigner dang Upa Dina Hlimpuia Lunglei West bialtu rawn lang bawk a. Hmun hrang hrangah thusawiah te an han ruat a, thahnem ngai takin an campaign pui a. An chungah an lawm em em a ni. Tichuan kan SG kan sawm anga. kan Corporator thlantlin te inhmelhriat tirna rawn nei sela, chumi hnuah chuan naktuk lama kan awm dan tur te pawh hei tun tum chu a lawmna ni lo nia, a lawmna te pawh kan nei dawn ni maithei ka rawn puang ang a, tichuan tur ang ang te information min rawn pe selangin chumi zawh lamah chuan hei kan Minister te leh mla te kam neih khat veka thu han sawi te pawh an duh ka ring a, hun kan hmang rei dawn lo ka tih kha. Kan inhrethiam ang a, lo inding ta se langin tunah LG Pu PB Lalsawmliana kan sawm bawk. Lungrualpui te in zavaiin chibai ule, hei vawinia ni thar duhawm deuh mai kan han hmachhawn ta a ni a, Pathian khawngaihna leh kaihhruaina avang liau liau a ni tih kha a hmasain kan sawi duh a. Tin, Jina kan senior in a rawn sawi ta ang khan kan Chief Minister kaihhruaina in vawiin kan thleng a, kan Minister te thahnem ngaihna te, kan mla te thawhrimna te a rah kan seng a. AMC in thlan dawn tak maiah chanchin tha lawmawm lampang hlirin min hmuak a, mi ina min beihna te, Politic inbeihna ram hlui zia a kha Zoram mipui hian kan ngaisang vak lo lo a ni tih vawiin hian a lang chiang daihin ka hria a ni. Kha kha thu hma tawi tawiin kan sawi ve duh a, hei kan thlantlin thar te an la thleng kim lo ang reng viau mai a, amaherawh chu a awm ang te kan inhmelhriat tir ang a, chumi zawh chuanin. An la rawn thlen thar ber leh hunah pawh duh leh kan la in min tir leh mai dawn nia. Ward number one ah hian Pu Vanlal Hriata Durtlanga mi hi thlan tling a ni a, ih kan han la hawng zuk anga a rawn kal leng an tia, mahse an la rawn lang hman ta lo a ni. Ward number two ah Ar Lalmawipui kawngaihin lo ding se la. Ward number 3 Pu Vanlal Faka Ward number 4 Vanlal Hriat Ringi bawk a, number 7 ah Pu Zochhuana Ward number 8 Christina-i pawh hi ka zuk hawng zuk ang ka rawn tlan chho leng a tia a la rawn thleng lo. Pu number 9 Pu Zoramchhana hi kan chang hlauh mai i hei hi tah hian mnf kan hnaih lo va, kan tuarpui tak zet a ni. Pu number 10 PB Lalawmzuala Pu number 11 Helen Rualchhingi Ward number 12 Pu Hruai hi a tling hlum ber e aw Hruai zawk Vanlal Hruai hi kan lawmpui khawp mai. Ward number 13 zawk hi Pu Hruai hi la rawn thleng thla ve lo a ni. Chuan 14 Roy Lalhriatpuia. Number 15 kan thiampui pa hi Pu Zamlo hi a haw mai mi pa aw eh a lo la thleng lo hian Pu Zamlo a kan thlaphan deuh na bial ania ni a tih hmasa pawh a tang hlauh mai leh nghal a a lawm hle mai. Muan number 16 a la lawmpui awm e. 17 Lalremruat Sailo. 18 KL Rodinga. Ani hi KC zawng te chuan kan thlah vak ang reng khawp a, mahse lo rik ve khian a niang a hmel en aiin vawiin nia thlan tlin zawng zawng te kan lawmpui tak zet cheu ni. Chuanin thil pakhat kan thuan duh chu hei hi Naktuk program tur, Naktuk dar 11 ah hian tuna AMC kan thlan tlin te lawmpuina hun hman tur a ni a, Vaivakawn Uaime Hall kan hre lawm em aw? Ka chiang lo a, kan hre tur a ngai la. Dar 11 ah kan tan anga Vaivakawn Uaime Hall ah kan President Charge la mektu Pu Lalduhawma Chairman a ni anga, Kan Vice President Pu Sila Nunneman hun serh min hman sak anga chuan nula Lalchhan Dami, Lalchhan Himi Tapui nen ring zai kan ngaithla anga chuan chumi zawh chuan report leh lawmpuina thil pek kan nei dawn a ni. I headquarter hianin a kan thil pek tur chu kan puang nghal lo lawm a, SAS kan peng chunga Pu Nemte'n a hlan ang cheu anga, chutah bouquet kan Treasurer Pu Chhuanthanga mla in a hlan leng cheu anga, chumi dawt leh chuanin tlin lawmpuina certificate citation a kha Union PA Minister Pu Kesap Dangan a hlan ang cheu anga, chu chu keiin ka rawn buaipui anga, chumi dawtah chuan Pu Vanlalsailova. Zai tur kan nei leng a. A rilru khan awm avangin tin Lunglei lam atanga lo kal te kha rilru khan awm deuh bawk a, pawn lampang kha ani chu Aizawl mi tho hmun danga va ding khan ni deuh mai vanga ka lo ngaihtuah in lawm deuh a. Han ding ve hrim hrim rawh se Pu Lalmuanpui Punte, Adviser to CM, a la ding hle mai kan lawm ve. Kam ni khat te te kha kan han ngaithla chak deuh a. Kan mla kan minister te pawh tur sawm bik nei lovin mi nghah kan la nei si a, tawngtai hona kan neih dawn avangin chulai chu kan hawng leh lawk ang e. Chairman, min kawk deuh, min rawn en deuh niin ka hria, ka bula min din vat a ngai tia a lo awm khawp mai a. Hello, aw kan herh thi ringawt a, kan hnehna chanah hian Pathian ropui ber rawh se tih kha rilru a lang nasa ber a ni a, theihtawpin au mai la kan tih pawh ni la, Pathian kan hnena awm loh chuan mal a sawm loh chuan kan ti thei chuang lo a, Pathian hnena lawmthu se la. Amaherawhchu, a malsawm tlakin malsawm thei turin kan thawk ha ve bawk a ni tih hi ka rilru a lang bawk a. Kan candidate te, kan party hruaitu te, a unit atangin a block te, campaign committee te, tiang chuan he lam headquarters lam te, kan office lampangah te, party office lampang hotu te, tiang chuan kan tang tlang khawp mai a. Mla te, minister te pawh aniang. A thei ang angin a kan inchawi awm a, chumi rah chu Pathian in mal a sawm tain ka hria a. Hnehna kan han chang a, a dawt leh ah chuan hna tan a ngai a. Keini pawh kha kan han sawrkar a ni thum ah, ni thum ah Minister a min lak luh zan khan inleng kan nei nghal a. Office lampang thenkhat hruaitu a rawn lawm deuh bawk a, Lalhriat an rawn kal a, dar 12 khan inleng kha an inban leh nghal a, chutiang chuan 12 hnuah inleng dang kha an rawn ti ti pui leh a, na kha awm chho nghal ṭak ṭak mai a, a minister ho kha a tir phei kha chu an indam loh chhawk deuh khan ṭang lutuk a, danglamna siam kan tum miau si a, ka sawi rei lo ang. Tunah pawh hian IMC ah hian Danglamna siam turin zpm hi enge ni tih tilang turin kan pen lut tha a ni a, mawhphurhna a sang dawn khawp mai a, ah kan inzir a, kan inchhiar a, rawn ngai te kan rawn peih a, lehkhabu te a mihring pawh ni anga tiang chuan kan inrawn tawn te pawh ngai dawn khawpin ka hria a, chumi tur chuan kan corporator thar te leh ah. Anmahni tanpuitu turte na hnenah te pawh an la inruat chho ang a, Ward Secretary te pawh an pawimawh dawn khawp mai. Chutiang chuan kan in buatsaih chho a ngai khawp mai a, hei bakah hian party atangin anmahni buaipuitu tur, enpuitu tur kan neih tel a ngai ka hria a, file te an khawih tan tawh dawn a, eng eng emaw buaipui a ngai dawn a, chungah chuan kan corporator tur te pawh An inzirna hun, training, hi an nei a ngai khawpin ka hria a, dai tawp loh deuh hian kan sorkar tir pawn a hma kan tih ngai lem lo a awm ngai lo. Mla ho training kan huai hawt a, mla zawng zawng opposition pawh an kal a, minister te pawh kal tur ang te tikhan kan va training lawp lawp a, sorkar kalphung te, sum kal dan te, a funding te, thil chi hrang hranga a dan awm ang te. Chute pawh chu kan inchhiar tam a ngai dawn a, i corporator i ni tawh a, i mi zawng zawng ina khawiah pawh an ko a, an pawh din chawt chawt thei tur kha i ni tawh dawn a, mawhphurhna a sang viau a, chungah chuan nangmahni bakah inchhungte khan pawimawh tel chhungte nen hei innei ang deuh hi kan nia, hmeichhia pawn a pasal bak a pasal chhungte nei ni kan tih ang deuh hian. Corporator nih tawh chuan chhungte pawh khan bial khan nei tel ve vek tawh a, Chumi tur pawh chuan kan inbuatsaih a ngai hle mai ni tih kha a fuihna zawngin kan sawi a. I tilai lo kal te hian kan hre reng dawn lo chu, mahse kan hriat hunah chu chuan tawngtai sak naiin tawngtai naiin kan ti chak thin ang che u. Tin, in kalnaah tawngtaina hi dil mawlh mawlh zel ro tih kha kan sawi tel duh a, chu inkhawmah te kan sawi hian min tawngtai sak ru aw tiin kan inthlah lawm lawm thin a, min ti chak a, tawngtaina hian min ti huaisen bawk a, chumi tur pawh chuan tilai lo kal khawm te. I hre reng ang u, kan cooperator te hi hma la tur an ni a, engkim an hre vek dawn lo, an thiam vek dawn lo, Pathian tihchakna, Pathian tihfinna an mamawh hle mai a, chumi tan chuan i tawngtai sak zel ang u tih kha sawi ve dawn ni e, lawm e. Pu Chairman leh Corporator thlan thar te hei vawiinah hian a ropui khawp mai a. Enge in in assessment ah engzat vel nge hmuang tia 15 hi chu ka kan hmu em em ang ka ti ve tawp a, hei 70 lai kan hmu ta a, chang kha chuan solid mai te kan han in beisei chang kha a awm a, amah pawh hei Pathian in a tawk tawk tih te min pe a, tling lo pahnih te tawrhpui khawp mai a hrehawm khawp mai han en tlang vek ila a tha a nia, helai ka rawn sawi duh ber chu nichinah khan ni e. Tun tum IMC thlan hi style kan ti danglam deuh hlek a, LADC ah kan tla a, Dampa ah kan tla a, Sinlung Hills Council ah kan tla bawk a, tun tum chu mla Aizawl khawpui mla te kutah Hmuntia headquarter in block nen an rel mam mam a heti hian A tlangpui thuah chuan headquarter an campaign lai khan kan awl deuh rawh a ni. Chuvang chuan Pu Kemita rawn sawi, heta tling thar lam ina headquarter hming an lam lo tih pawh kha awm viau a nia. Headquarter lam hi kan che lutuk lo deuh, a chhan chu bial block wise deuh hlek khan mla te nen buaipui avang khan mi ti map map a kan tan rualna tha a Pathian malsawm tlakin hna kan thawk a. Helai ka pu ber chu pakhatah chuan Kawngpui tha kan siam hi a timing em em a, Pu Hlana, Pu Hlana department in min chawi nung ngeiin ka hria a, tin kan health care Pi Rinpui leh Pu TBC te tum ruhna hemi hian min vawrh kang viau niin ka hre bawk a, hengah hian an ni hi a factor zing ami an niin ka hria a, tin budget session ah khan Ih, kan performance kha chhe lem lo va, mnf lam kha kan bawh bet deuh ni khan a lang a khang. Hemi pathum hi a lian zual niin ka hria. Tin, eng pawh ni se, sawi tak ang hei lehkha thiam deuh deuh in tam khawp mai a, politics leh lehkha thiam hi chu takah la practical en ang vak vek bik lo tih hi hriat ve deuh hlek a ngai a. Kan minister hlui pakhat doctorate degree holder ve meuh kha excise minister a nih khan, Delhi a zu kal a, Central Excise a zu dawn a ni. A intu lo lutuk. Central Excise chu tax lam chhiah lam a nia, Mizoram tax kha chu ruihhlo lam kha a ni leh mai a. Chu PhD degree holder minister meuh pawh khan a hre bik lo reng reng. Khatiang ang vel kha a nia, practical a ni tawp mai. A taka mipuiin dawr anga manifesto nei kan ni a, manifesto tihhlawhtlin nan theih tawp in chhuah. A ngai dawn a ni. Kan manifesto ah khan mipui khawih deuh deuh thil pakhat lian deuh a awm a, chu chu in sak permit delay rei thin lutuk hi hei hi theihtawp chhuahin official te AMC official te in nawr a tul dawn a ni. Zpm sorkar ah meuh chuan in sak permit kan dil ah hianin a chhuak nghal zung zung tur a ni. Kha kha official te kha in. Nawr hneh deuh a ngai dawn a, hei pakhat leh chu Aizawl khawpui pumpuiah ran vulh ar vulh vawk vulh an khap puk ringawt a, Zarkawtah te chuan tih ngaihna a awm lo, hel ITI mawngah te chuan vulhna tur te pawh a awm thei hetah Zoruama te kha ang kha a hmun hma zira Local Council te nen a inrawn tawn a tih kha hei Christina inchinah khan a rawn lang zuk a hawng a. Thalai President zia zia pawh kha mihring inchung khan ka hmu reng sia, ka ngam a nei lo ang ni. I mimal taka kan fak em chu Christina-i hi hmeichhia nena a tough khawp mai a, ima awmi te kan lo hmelhriat sa tawh a, ima awmi te mature em em a, bik takin midang kha in tlin loh ka hlau e, ka hlau lo tihna ni lo a ni pahnih hi. Tlin loh ka hlauh zualin tla mai ang aw ka ti ka ti a chhan chu an performance kan hmuh tawh ah aw lo sawi zo chiah a hei Christina i rawn lang leh a a lawm khawp mai in lamah te pawh chhungte veng thenawm te veng te pawh an chibai dun cheu a ka lang zawk kha tha i a lawmawm khawp mai a tawp ber a kan sawi ve leh duh chu Thlantlin te he lama keini mla te leh corporator te pawh lo bakah hian party Party mipui headquarter a mite hian kalphung thar sorkar kan din tih hi min hriatpui ve ngai ni. Engkimah pawisa awm thei lam bawh huam huam hi a kalphung thar lem lo. Headquarter atang te, sorkar atang ten in thawh ha man, in lo active man te kha chu kan hre lutuk. Vui leh vaina. A awm tam deuh hlek hian ka hre thin a, chu chu mahni indah pawimawhna hi a ni thin a, chu chu kan thlauh thla tial tial tur a ni. Kalphung thar sorkar, Mizoram politics ah rorelna ah Pathian ram thlen tir tum kan ni tih hi i theihnghilh lo ang u, ka lawm e. Chairman. Thil pakhat lek kan sawi leng a, hei a lawmawm khawp mai a, vawiinah hnehna kan chang a, Pathian zara a ni a, kan inlungrual tlang a, kan chah duh cheu chu naktuk lamah te pawh an sawi tho ang a, eng eng emaw kha in ni chho dawn i, tunah sawrkhara kan chang a, Mayor, Deputy Mayor khangah khanin tuman Kheuh loh tur a ni, nih tum loh tur a ni. Fight kha nei lo ula ka ti khawp mai a. Maw mahni bialtu mla te amaw han tih intihpui tir loh tur kan hotuten an hria tunge tha in capacity in theihna chu kan hotuten an hre chiang em em a, kan hotute hi ring ngam ula in in lo ni emaw in ni lo nih pawhin i lawm hle ula hetianga thlantlin ni hi a ropui em em tawh a, mi tam tak karah In fight a, tunah thlantlin in nia, sawi tak ah khan celebrity in ni tawh a, chuvang chuan khami dinhmun pawh kha a lawmawm thawkhat viau a ni tih kha hriau lah chu kan chah duh lawk chu ni e, ka lawm e. Nite lo thleng ve lo mai an ding se langin kut kan lo beng anga thu kam ni khat an sawi nghal rawh se. Aw, Officer Lalnilawma ka tan vek ang. Pu Chairman leh tilaia puite, party a kan puite leh vawiina AMC Corporator tling thar te thusawi tur pawn ka rawn inring lem lo a, pawh nise tia hun min pek takah chuan Politics hi ka thiam a ni tih ho pawh hi an lo van thiam lo em ka tia. Ka room ah inleng pakhat ka nei a, Councillor pui Corporator pui. Ka assessment hi chu a dik ve viau in ka hria ka la assess zual ngai lo a ti hmeichhia tunah chuan a ni lo a. Chu chuan an sawi hmangah chuan zpm hi chuan pariat atanga pakua vel in la awm ang e aw tia i va chhut thiam lo em kei chuan 16 atanga 17 kan la ang ka tia. Chuan hemi social media a active deuh pakhat in nizan ah mi rawn phone a enge i rin dan a tia a kei chuan 60 17 inkar vel hi ka lo ring ringawt a ka ti a, a la ngawi rawh, i thlir thiam lo em mai, i hetia kan thlir kan thlir hian in boruak ah te pawh i chutiang chu a ni lovang, sorkar thei hi tumah an awm ka ring lo, chuvang chuan mnf leh Congress hi an thawk dun leh mai thei a ni, i thlir dan chu a ni tho vang a. A dik thei tho va tia naktuk tlaiah ka rawn phone ang che nga i ngam em i rawn ti a, e ngam e ka ti a, 60 leh 70 karah an han ni chho ve a, chutih rualin Pathian zarah kan tling ve ve chuan kan tling pawp thei tih kha ka rilrua awm ka hrilh ve a nia. Zaninah hian amah hian mi rawn phone ngam zawk nge maw ka hre lo tichuan han thlir chho ila. He Pathian remruat hi a mak khawp a, campaign kan han buaipui a, kan chanrualna a tha ka ti. Kan street campaign ah te pawh a ti ngai lo te pawh khan han au lauh lauh a tikhan ih kan boruak kha tha a ni. Ka teh ber dan chuan kei experience na nei lo tan chuan mla general election khan vote zingah ka thlak a Vaivakawnah ka vote awm na tichuan ka bialah but tin han tlawh chho ila tiin ka han kan han kal chho a. Khang but hrang hranga kan tlawhna ah khan kan party worker te kha an phur em em bik a ni. An hlim em em bik a ni. Chutilai te chu inthlan zawh vote kan han thlak zo tih ah khan keimah thlamuanna a awm ve veng veng mai a ni. Khata duty ho kha party worker te kha an hmelah a inhlim hleih deuh niin ka hria kha kha a boruak kha khang khan i avang khan vote chhiar ni pawh khan i kan tling thei mai awm ang e tiin confi deuhin kan han sawi leh ania. Chutiang ang deuh bawk chuan tun tum i hun zawng zawng kan rawn tlawh seng lova i ward thenkhat kha kan rawn tlawh theih ang ang kha kan rawn tlawh a. Kan hmel kha kan lim hmel deuh bik a ni. Chuvang chuan e AMC ah pawh hian sorkarna kan chang dawn a nih hi a tih kha kan rilru ah a awm a. I solid em em kha chu beisei mah ila kan ti ngam lo va, chutiang chu a ni. Pathian hian rem a ruat tawh chuan mak ve deuh chu Manzan closing ah khan ka sawi ang ka tia ka theihnghilh a, ka sawi thei nge vawiinah hian han sawi. Lam hram atana kan duh chu Pathianin rem a ruat tawh chuan i tuma dal thei a ni bik lo tih hi keimah lang chiang a. Kan bialah phut pakhatah a party ang zawng chuan mnf an nia, an chhungte dam lo kha thahnem ngai em emin i phut awmnaah khan A hruai chho a ni. A paw chho ke kal thei lo kha nia thahnem ngai takin a paw chho a. Tichuan vote an han thlak tir a, a thlak zo kha a paw thla leh a. Khatia han han thlen leh khan a khawiah nge i hmeh tak tih kha an zawt a. Kha a puak nu khan lukhumah ka hmet a ti a ni. Mnf nu khan thahnem ngaiin a phuah a, a voting compartment ah kha chuan mnf va nghet ngei tura a ngaih a kha. Lukhumah ka nghet a tih kha a thinrim ta lutuk a, nakinah harsatna i tawh leh hunah pawh min rawn rawn phurh tawh reng reng suh a tia, chhungkhat leh chhungkhat kha an inhmelma phah hial em aw ka tia. Khatiang deuh kha nia Pathianin rem a ruat chuan tikhan a kal zel a, Pathianin kan chanrualna leh thawhrimna i mal min sawm sak a tian AMC ah sawrkarna an han chang tih hi a lawmawm ka ti a. Engpawh ni se campaign laia kan au hla ang khan tunah chuan AMC ah sawrkarna kan han sawrkar kan han form dawn a ni a. Mahni work theuhah khan hmachhawn kan han nei chho nghalin kan ring a, chutah chuan office lama a department changtu minister hrang hrang kha team work kha. Awle, kan kalkhawm chhan ber Pathian hian lawmthu sawina hun kan nei dawn ang a, a tawp nan kan cooperator thing thar zawng zawng te An ding rual leh ula, mipuiin lawmpuina kut pengin lo lawm ang u. Kan lawmpui cheu a, duhsakna a hlan bawk a che u. Tawngtai huna kan nei dawn ang a, kan tawngtaina turah hian kan rilru kan hriat duh tur chu Pathian hnenah ropuina kan pe ang a. Hun hun a awm a, khawi hun a awm, engkim tan hun ruat a awm tiang deuh khan tun hi chu zpm hun a ni a. Pathianin kan hun atana min buatsaih sak hi lawmthu a hnenah kan sawi ang a, tin Corporator 70 lai mai kan han nei thar avangin Pathian hnenah lawmthu kan sawi ang a, tin Unit te, Block te. A bik takin khawpui a kan mla te min kaihhruaina thawkrim te avangin lawmthu kan sawi bawk ang a. Tin, an kal zelna tura Pathian tanpuina, Pathianin finna a pek theihna turin kan dil sak ang a. Tin, kan candidate zingah tling ve ta lo pahnih kan nei a, Pu Zoramchhana leh Doctor Simon Sawmtluangi te anmahni bakah an chhungte leh an uat chhunga kan lungrualpui party-a thawkrim te kan tawngtai sak ang a, Pathian thlamuanna kan dil sak ang a. Tin, naktukah hian Corporator-a hemi MC inthlan kan neih zawh taka kan sawrkar theih avangin Pathian hnena lawmthusawiina piah lamah anmahni lawmpuina hun kha kan hmang dawn a, kan Chief Minister kaihhruaina in leh EM meeting te pawh kan nei dawn bawk a, chungte chu Pathian kutah kan hlan bawk ang a, kan sawi bakah te pawh kha mimalin thil hrang hrang ngaihpawimawh te pawh kan nei thei a, kan duangin zalen takin Pathian hnena lawmthusawina leh dilna tawngtaina hun kan hmang ang a. Upa Doctor Ismail Lalhluna kha helamah hian lo kal selangin tawpna kan za vai a, tawpna a kharna hun leh malsawm tawngtaina a min kharsak turin kan sawm a ni. Chuan tunah hian hei Operator te pawh in lama thlen duh te pawh an awm tawh ang a, an hmanhmawh tawhin kan ring a, Pathian hnena lawm chu sawi tawngtai pawl te tihna tawngtaina te kan hmang ang a, chuan a tawpah Upa Doctor H Vanlalrutan hun a hmang ang a, chu chu kan hun tawpna chu ni sela, naktuka Bible Kawn Uaime Hall a kan programme kha ngai pawimawh ila, keimahni mai ni lovin kan chhungte pawh sawm tan refreshment tui ngai tak awm dawn a ni tih kha hriat kha. Thahnem ngai taka lo kal turin party mipui zawng zawng te an sawm kan nei chu a ni e. Tunah an zavaiin Lawmthusui tawngtaina lo nei bawk. Lalpa ropui te chawimawina te hnehna te lalna te hi ta a ni a, he ram pum zawng zawng hi ta a ni. Nang chu mi zawng zawng a chung lung ber i ni a, i kutah hian mi zawng zawng tih ropuina leh chakna pek theihna a awm. Chuvang chuan kan Pathian lawmthu kan hrilh che hming ropui hi kan fak e. Davida in a tih angin Vawinia hian ZPM party nangin i hruai a, i awmpui a, hmang i sawm a, a malsawmna ropui tak mai i rawn thleng ang a. Kan candidate 16 zinga 17 te chu nangin hlawhtlinna ropui tak i pe ta. Heng zawng zawng ah hian keini sawi theih kan ni lo, chhuan tur kan ni lo. Lalpa, nang chu ropuina neitu, chawimawina neitu i ni a. Heng te vang hian kan lawm a, vawinia hian nangin he party te chawimawi avang hian i nen a lawm thu kan sawi e. Tin, Lalpa kan Pathian, tling nge ka lo te kan tawrhpui a, nangin anni pawh awmpui la, thlamuan la, An phun kal zel ang tih tur apiang i ropui dang an chhuah tir zel ang che. Tichuan Lalpa kan Pathian rorel an ṭan ve dawn a ni a, rorelna te hi i ta a ni a. Lalpa kan Pathian khawngaih takin an ngaihtuahna leh an thinlung te nang inhneh sak la. Nang chu roreltu lei leh van lei chhunga thil awm zawng zawng siamtu Pathian i ni si a. Chuvang chuan Lalpa kan Pathian finna te, chawimawina te, ropuina te heng tei ta vek a ni a. Lalpa khawngaih takin vawiin kan thlan tlin tlak zawng zawng te leh he party a hna thawk zawng zawng te an zavaiin i ropuina lan chhuah theihna turin an inhmanraw tangkai a hmang ang che. Sual leh thil tha lo tih theihna lakah nang in vengin hual vin la. I khawngaihna nang in hruai zel la, i ropui zia an chungah nang in lan chhuah tir zel ang che. Aw nang kan lo kan Pathian i hming ropui ber e si a, i hma kan lo kun hian kan dilna tlawm takin an in min lai thla ang che. Kan hun lo kal zel tur pawh i kutah kan hlan e, kan Chief Minister te kan Minister zawng zawng te, Kan mla zawng zawng te kan legislator te Lalpa khawngaih takin kai hruai lo pui la. I chu mai pawh ni lo i party roreltu te party a dinhmun pawimawh luahtu zawng zawng te pawh nangin thlarauin hruai lo pui zel ang che. Kan zavai hian i khawngaihna kut ropuia kan rawn inkawl tirin kan rawn inhlan e. Kan Lalpa Isu Krista hming thianghlimin kan rawn dil a che. Amen. Scooty kha tawlh chip hlek ro. Awle tikhanin zalai zpm office a lawmte sawi tawngtaina an neih chu khati zawng kha kan cover theih chu han ni sela engpawh ni sela kan channel te milo thlir sak thin avangin inchawhai chungah lawmthu kan rawn sawi e.